Myanmar rambuena kalmeka democracy du tu te chuan hnehna chang don ti hi tunhnaya Mizoram rontlo tu international media and political analyst soidanani mipuiin hnehna chan chhan tura atarlan le thil thlengme khi a in rem hle nge tunbuena hian sipaite dautu berchu Chinland Defence Force CDFMO People's Defence Force PDF te ke niule KIA te ania Chin state hian nam sipai CNA chunei ma se sipai te ne na anin rem nangin hunenge mo chen chu raldo lovin anom toa Myanmar state zinga Chin state chu are thei ber anitale ngal sipai te mita chuan Chin state chu ne thei mai tur ania achet po anchena hle ma se Chin state chu sipai thi tamna berle sipain dodalna anto na satna ber anita thung laipuile silai ne na minda tan be nuwa September thla khan than tlang chu halania nimin pia November ni somni paruka khan sipaile CDF te anin kale nuwa than tlang chu avoi ni na tan hale ni in somli pakua vel akanga chungzinga chuan than tlang Centenary Baptist Church po atela in zani chuang chu he khuwa hian akang to turangai niin khuwa cheng tamjok chu khodanga tele Mizorama te anon ral tlan to bokane luazu itlak lova ram soisak chu sipai ten ankalpui mek pong swale in rok thom aom renga Chin state athil thleng chu Rohingya telaka lo thleng to kha ane CDF te hi sipai anilem lo CDM in nor an huai hota kong an zo hun lai tel thralai te kha ania kong zo hi sipai ten nataka an chan leta nuna chan hial anom ta ka wangin kan kalphung hi lo thei lova thla ka nga ye anti awanga silai choi zui ta te ania tuna boina hi CDF a atamber tan chuan indona an ma chon voi khatna ani nge CDF te hi kongtam taka CNA ten an puya training te po an petrina ni kha training a hian sipai nun chanle rol rala chet dan chi rang chu man mo takin anjira sipai te do turin an chuak zui ta ngal raldo reng a hun mang sipai te chu an kuta an thinwala an tan an noksa ke membok ral thuama ni se bulan trantir khan sapelna ta na man tok silai te an nei tro kane tharuk chuang anin do hnuwa po silai mu le silai anin dailo na chu an mutan lian ber alani ta zela chuti chung chuan sipai te chu tenkle thlona ten an ron pui an ngaya khuwa an hala CDF ten in lambunna an kalpui thrin ti top turin an chet dante an thlak boka mase CDF te chu an hne thei chuang lo sipai hian atira khan CDF te chu ral thuam po nei thalo hel satlia mai an ni tin thlani thum chung leka hne thei tura anin ngaya mase beipuyan thlak fe poin hne tuni na chu hlattak anlane sipai te hian an thriat lo chu an ral do ngai lo tun truma hian an do CDF in pe aro rel phachin hi le khathiam zirna a chuanom tak ania a then chu engineer a then master degree zir chuak te annifur chetlak dan tur duan le ruwa manasiam konga an ngai tua dan chu sipai te rin lo lam takane hemi chungchanga hian political analyst chuan lo nei tu le khazir sang lo te ngai tua na chu adanga le khathiam te po chuti bok chu ne tuna zalen na ansual konga hian ruwa manna duan konga le khathiam thalai thahnem tak an nei chu be sei phak ba ka an che that chan pakhatani ati hruaitun nei that ba ka hian CDFMO PDFMO le sipai te ril ruput mang chu in thlau tak an ringot mai sipai te chuan thu nei na an duwa chu ram a in an mangai zoka an pu te thu zom lo thei lova an du wang po ni lova che chuak ta te po anom venual bok chuti rualin CDF te ro chuan an ram an mangai wangle zalen na an be se wangin
he in do na hi machon ania kan tu le fa te tan ram thazok kan sual mek atopa topa chuan ral thuam chu manrua chau ania apoi mozok chu ril ruput mangane keini chuan silai kan nei lo chuan chemle sairok herte kan chu mayang chumi kan nei lo ani chuan lungle rem chang kan chu le mayang chu po chu alola om talawani chuan kan kutum nen kan beyanga ramtana kan thisen luan tirle nunna hlan hi rena kan nei lo ti hi anril ruput mang ania chu sipai ten an nei velo chin state in kana liam tuar pakhat ril ruput mang te hi sipai te put phak lawane in lambunna tela sipai te mortar ron thlo chua musep chuan ataksa mun som chuanga afua alua fuwa wangin a hriat na thazam a thalo nge mun puilama en kol ani nuwa a hliam te chu tuna chuan adam le towa ramdanga an chung te chuan in dona akal ri lo turin an ngen mase matonga kein kado lo chuan adik lovetiin in kana tel turin ala in buat sai ta sau thunga heng ril ru hi sipain an nei ve phalowane Mizoram ral tlan tamber hi mipui in dona wanga an sahimna ronzong te ani to hloma thalai ten silai choi lo se chuan in dona achuak lawanga anin lum an ron tlan san angai lawang athen phei chuan an nei zong an na te an chana masen tana beitu te demero ral tlan kan kom towa an la omielo an chet na hian kan thlope ti hi an soidan alani deuvek mai Mizorama an ron ral tlan hian an malam hun chu an ron ar khothim daya engtin nge anom zel don tian threlo masen har sat na to chu ramtana an ti theya tam tak chuan an ngaiane heba ka hian sipai te hian kum tam tak nuwa an la ton ngai lo an tong boka chu an elpui te tran rual na ne chin state ta hian nampeng rang an oma in ngei lo chang an nga hle mase tun buena chuan nam rang te hi an tang rual tha hle to a pdf nwaya hian nam an soi to lova sipai te pai thla ka ram thazok le khovelin a o tur ram din chua chu an thu pui berane sipai do tu te hi tlang mi ania phaizo lua tu kol thalai te chu tlang mi thalai te che tangin an la cheve meulo tlang mi te hian phaya cheng te ain kan ram kan mangain kan ram chin hum hal kan du jok ti hi zirmi te ngai danani achan chu tlang rama chuan mi hring cheng kan tam lova leilung nen kan la in nim nain nei tu ni na kan chel thazoka phaye ro chuan mi hring an bitlang puya hi karam ti tur nei ve lo chu atam zo kan ne antan chuan ram ain thlamuang takanun kha athlanom jok Mizoramin ramri kan hauna dana tang hian Myanmar tlang mi te ril ruput mang tur chu alang chiang hle heti rol hian kol thalai te an che chua chu hnehna an chan thei konga hian apoi mo hle sipai te chu an chakna mun khata in sorbing theilova po ran apoi mo emema tlang mi chawin sipai ten do ni chuan chulam chu an hoi theido na khopuya cheng kol thalai te hian rol rala chea sipai te lu an lo ti highway hle angai tinane anram khopui liana rol rala chet na chu thleng thin ma se chu aya lian zo ka chetur chuan thila in mung mek nina langbok tunkar tir khan sipai te chuan mandalay pan pui tur silai mu ba ka ral thuam dang enge mozat an man ani kha tlangmi te chuan tun hi kan ram chanchina kol ho ne na kan tran tlan that ber le min thlo ber trum alani antia hei ringot po hi zalen na ansual konga fui phur tu thatak aniome nasazo ka khopuya thalai te anchet hun tur chu sipai ten anchakna nasazo ka an hlo hun turania sipai te chu annek ral theyang ataka hei hi an hlen chua theina turin mipui sarkar NUG poimo dan tele ruah manna an nei thata mathlir an nei thiam poimo dan chu alang chiang hle bok ome
heng zong zong ngai tua khom hian political analyst chuan mipui te chu zalen na sual chuak tura arwat ngama an thil tum a in thlau le chumi thleng tura anril ruput mang a in thlau ema hei hi ral thuam thaber ber nen po ne chi anilo Vietnam in dawna khan chiang taka kan hmu to kha ati hnenai ro chu reilo te chunga chan thei ani don lo kumtel ala du don sipai te hi anin bun nget lutuk sumle pai lak lu na an nei tha a ram in rel bol na khen thlon hlei theilovin hun rei tak an lo om to boka chumi ti chatur chuan voile khata hnena chan thei ani don lo sipai te hnena ral thuam leitir lo tura ram hrang hrang an norna te sumle pai an de chuana ti top zonga malak na te sarkar in rel bolna akal theilo na ta na nor huai hot sarkar na thok an bang ta top mai te khan sipai hne konga hian omzia ala nei don chau ninalang sipai te hi ral thuam nei tha in a hung zo kangin langma se Myanmar chuan ala to ngai lo an rama hnam hrang hrang tang rualin zalen na an sual chu an tok ta a zalen na sual tu te chuan ral thuama in ram hmangai na le in pek na poimo na chu an lantir mek kane